Galili dil kama long lian tak an mu chua chu Isua chuanna lawng ni ngein an ringa e lawng hi far thing chikhat sedar uta tanga siam ni in Isua hunlai kumzabi pakhat na hunlai velami an ipok wangin Jesus bot ti in he lawng hming he an phua biblical archaeology expert Danny Herman chuan Galili dil mu chua he lawng hlui to tak he kumsang ni vel zeta upa ani atia Bible kan huang khan he lawng apo hi mi som pahnih vel chuan len theina ani ipok wangin tui chunga Isua kalai le thlipui a haure tuma along chuan na nen khan inzomna ani mai thei athipok kumsang khat zakua somriat paruk khan helai bora hian khwa kheng vak maya Galili dil hi ron kamin Magdala bula Galili vau kama he lawng hi an mu chuak kibbutz kinozara cheng archaeologist pani Mosele Yoval Lufante chuan Galili dil kama duma hian metal detector mangin thillu engingemo an zonga an enfian na lama perek muin chulai mun anan lai chu kumsang ni chuang loin phum to he thing long lian tak mai hi an lai chuak ta he long hi enfi angalin Roman hunlaya tuk ani baka carbon 14 dating apo kumzabi pakhat na hunlai bor velami ani ti hriat chua ani bok he long an lai chua nu lok hian hunrei tak chung khokheng to chu atop suita ruwa ron surin long an lai chua na bora tho hian double rainbow an ti mai chimbal panni aron zam boka mitam tak chuan hei hi Isua aron in lana ni te in an ngai archaeologist Dr. Kutrave chuan e lawng hi BC pakhat atanga AD pakhat in carbor vela tuk ani arin thu asoya maro chu Isua chuanna lawng kha ani ngeim ti ero finfia thei ani lo ati hei hi achan chu heti hunlai hian lawng zaruk chuang zet chu he dil-ah hian na thokin anom thrina heti lai hian lawng design dan le lawng thom that nana thingpa ngai an man dan atang te ero khosakhar sa ve tak sanghaman tulong ni ngein a hriat thunga chu wangin Isua zirtir te zinga mi ta nen hian a soizom lo thei lo ti pol an om lawng lai chuan hmuna hian chochumna bel le khon Varte an lai chuat tel bok wangin he lawng hi zan lama an hmang thin ti a hriat thea Isuan thlipui a haure na nen khan he lawng hian in zomna anei an ring bok archaeologist expert Herman chuan chochumna bel le khon var hi lawng an lai chuan a zon tak duma tho hian aloin phum ve ti soin lawng nei tu te ta hin ngein a rin thu a soipok Isuan mi sanga lai a hrai zo nu khan a zirtir te chu Galili dil ra le lamalo vakai masaturin atia a zirtir te hian atu soi hi zoma se dilai tak an vatlen nuwa ero an lawng chu kar har sakhopin thlipuin aron noi ta chiam maya an mang ang hle khofing cha don lain Isua chu dil chunga kea aron kallai hi an muta chutia dil chunga Isua kallai a zirtir ten anan mu tir phei chuan thla emoti in an hlau man hle ima sela Isua chuan ron bia in ama ani thu le thlamuang taka om turin atia petera chuan Isua chu vapan nai ma se thlitle an mu chuan hlavin tuya chuan apil don zela Isua chuan ron selin nang rin tlem enga ngei rin hlele atia ti chuan longa chuan lu tunin thlitle po chu abang ve tanghal maya kumsang chuang aliam nuwa longan lai chuan zon tak Genezareta chuan an chuang kai ta ani hetiang ani wang hian he lawng hi Isua chuan na lawng nen hian a soizom lo thei talova akum zona khwa khen nuwa Galili dil chim chin chu ron tlanhiamin helai por tak tuina a chim reng thina po chu aron pon lang ta dum hun ani angin archaeologist pani te hian thillu engengemo an zon na lama he lawng hi an lai chuak ta ani helai mun an enfian nu lok hian khokheng chu ron topin ruwa aron thlatran ta helai mun hi tuina achim le mai an hlo wang chuan
chum lo chat lovin isom pahnih chung zet mai chun zana an tho nuwa Isua chuanna ni om tak lawng hi an lai chhuak ta ani he thing lawng hi chirin alo vong tha hle maya ima sela anan lak chhuak ta ka chuan boruak nena anin chi apia chi hian lawng thing te hi akhiteu ngal phok phok maya a chiat zel lo nan ti in fiberglass le foam mang te in mithiam te chuan lawng hi an chul nan ngala tuna hian Galili bula kibbutz ginozar khua Yigal Alon Center Museum adu apiang en thei turin an ta thata ani Antarctica hi mun ni West le East Antarctica te thren ania he vurtlang hnuaiah hian khomwal om ve tho bawk East Antarctica lam hi square mile noi sari singruk setalian ni in ke cherup theidin hmuna ading mek ni in mithiam te chuan an soya East Antarctica len zong hi kan hriat thiam thei dan tur chuan India ram tiat vel setalian ani mihring te hian lir thei factory le power plant mang te a carbon dioxide kan siam chua zela wangin khovel hian lumlam apan zela hei hian Antarctica lama ngong thalo tak anei mek zirchian na tang chuan East Antarctica lam vurtlang hi achak tok to lo ni in mithiam te chuan an soya hetianga carbon dioxide kan siam chua na sat zel chuan East Antarctica lam hi ake che tuayang ante East Antarctica hi ake chian ni chuan khovel pum hi anghong dona masabera chuan tuipui chim chin hi aron ti sang don alo pera fit kwa le inchi hriatin tuipui chim chin hi aron ti sang dona vawkam hnaya om khopui tam tak hi chu tui hnuaya a omang ante UK lama hi chuan Hull, Skegness, Middlesbrough le Newport te hi tuin a chim dona Europe ram then khat Entirnan Netherlands mun tam zo Venice, Montpellier le Gdańsk te hi tui hnuaya a om don a chim tur te hi soisian vek ani lo wangin computer modeling manga entirna an neia chuan a senlai zel hi tui chim chin tur te ho chu an ni kan hriat lo takin Antarctica hian khowela tui thianglim om zong zong za somsari apaya heng vur zong zong te hi tui vek chuni se fit za somriat pathum zetin tui chim chin hi aron sanga chu wangin tuna East Antarctica din munder thonga ding mek tizia om tori chuan boruak chia siam tlem turam malak angai thu mithiam te chuan an soya malak na thatak om chuan global warming hi athunun thei thu an soipok